Chalthanga puk kan lut thla dawn a aw kan en chhin ang hei hi a puk tih ah khan ih a chenna puk a ni lova Chalthanga an zalhna aw a ni ih tih kha ih kan sawi ih hmasa duh a hei hi ih Chalthanga an zalhna puk chu. Like and subscribe. Vawiin hi May ni 17 inrinni a ni a, hei zing lamah khua a tha vak lo a, ruah te sur a, aw ih chawhnu lam khaw tha ah hei Chalthanga puk tlawh turin Luangpuan khua kan pan mek a. Tui riza kan thleng phei tep a, hei phulen thlawh hma te pawh a lo awm tan tawh a, khi khing lai khi phulen thlawh hma a ni a, hei heng lai hi buh an lo duh tawh a ni hi ni pawh hlawmin a kawng thlang lamah te kawng chhak lamah te a awm a. A nuam lutuk Woo! Helaiah hian sign board a lo intar a kan chhiar thin ang hmangaihna a rinawm fam ta Chalthanga puk Luangpuan yma tih a lo awm a a hnuaiah hian uai chu Chalthanga puk Scout and Guide Unit PS Phullen Vengthar tih a lo awm a chuan hei heta tang hian a pen chhohna a ni a Chalthanga puk hi khitah khian a ni a aw chu chu Hi kan sawi hmasa lawk dawn ni e. Umm ainawn kan lut phei dawn a in te pawh a lo lang tan tawh a sawlai ah sawn aw hei helai waiting shed a lo awm leh a aw hei eng an tla aw tihian hei hi luangpawn kan panna tur kawng chu a ni a ta tang hian kan tlan chho ang a. Hei hetah hian sign board a lo awm a Luangpawn tih hei fan a lo inkawk a tichuan Luangpawn hi km sarih a ni heta tang hian kan tlan chho zel a hei henglai chu kawng pawh a lo chhia ve deuh a amaherawhchu a chhia hi thui lutuk lo a. An chho ve deuh ngar ngar a ni. Luangpawn kan hnaih tawh khawp mai a. Zial chu thin ka ni a kei pawh. Marawh chu kumin January thla atang khan hei a hnaih pawh tum em em lovin zial ka zu lo ringawt mai a tun thleng hian. Ih ka la zu leh lo a keimah pawh hriat a chuvangin video lo en tu te zial hi lo ngaih ve teh u tih kha kan chah duh cheu a ni aw zial zuk hi a lo tha lo khawp mai a zial ka zuk laia ka hahna thin zawng zawng ah khan tunah chuan thaw hah ka nei tawh ngai lo a ni aw hei luangpawn a nuam kan lut chho tep a nuam khawp mai tawh hei englai chho hi a kal thin chuan in hria ang a hei kawng bulah hian zuang te zawng tah te hei a lo awm fur mai a sawnglai chu thlawh hma a ni maw e khaiah thlawh hma an nei hlai a hnai hle mai khaw bul lawkah thlawh hma an nei a ni hei a nuam khawp mai. Aw zial zuk hi a hrisel lo a tha lo ka ngaihna chhan pakhat pawh ka pa vang a ni ka pa hi zial a zuk nasat avangin chuap cancer avangin a thi a chuvang chuan kei pawh hetiang a awm ve thei ka nih avangin tum lawkna pawh awm loin. Zial hi ka zu lo tawp mai ni tunah hian aw chu chu nangni pawhin lo ti ve rawh u. In that pui ngei ngei ang. Aw tihian Luangpawn khaw chhung kan lut dawn a, aw helai hian waiting shed a lo awm a. Welcome to Luangpawn tih a lo awm a, hei signboard a lo intar a, aw kan lut tawh dawn a ni. Engtin nge mawni inziak a awm tawh ang. Aw tihian hei Luangpawn khaw dai kan thleng tawh a, chutah khuan feh haw te pawh an awm a, aw ar khuang te pawh a hriat theih tawh a ni. Kan tlan leh tawh a hei hetah hian vawk chawn lo zawng a nih hi. Luangpawn khua kan lut tan ta te hian kan ti lang chho zel ang a umm. Ka vawi hnih kalna tur a ni a. Vawi khat chu bawng zawngin kan kal tawh a, tlan tlang tur a ti aw khitah khaw tawp a ti. Aw hei heng lai vel hi a khua vel a ni a, nawm ve hmel khawp mai thei. An ti lang char char ang. Hetah hian bike te pawh an lo siam a. Helai hian bung hei lian tha zet mai a lo awm a helai khi public playground a nia hei hi kan kalna scooty a ni heta hi ram chuan a Luangpawn khua a ni a hei hi aw hetah hian aw hei he lamah hian in a awm bawk a in sak lai te a lo awm a chuan saw saw lama saw aw Presbyterian biakin te aw a ni a umm tunah hian Chalthanga puk panin kan kal a china kan tlan chhohna lamah khan kan chhuk thla leh a ke in hei khawchhung kan kal tlang thla tep tawh a in leh lo a tha khawp mai hei. Rei lo te khan lang ve lawk nge ka bula mi hi bet a nia sawta mi saw ram chuan a kan nau aw Luangpawn ami nia umm Chalthanga puk kan tlawh zuai dawn a ni umm khu atangin tah atang hian kan peng dawn a umm. Umm hei a kawng hi a that vak hmel lem loh khawp mai umm kawng a hnim ve ang reng khawp mai hei eng ang chen nge kan kal dawn kan hre lo a a hla ve phian a chuvangin muang lutuk hman kan ni lem lo a kal deuh zar zar kan ngai dawn a ni tunah hian dar thum a la ri lo a dar kawng a teh chiah an ruah lo tla bawk nen hei a huh chup mai a. Helai hi chhuah khel puk a nia kan en chiang zuai ang rei lo te umm hei a puk hi a tha lutuk lem lo a marawh chu hei ruah sur chuan tawmhim ve theihna a nih dawn hi hei e tha khawp mai hei umm helai hian ih themthai nu mawng tawlh kan tih te ho kha hei tengah hian an awm a hei lo vung sur hlawm mai umm heng lai hian aw. Telhawng pa a lo awm nual mai a, a itawm khawp mai hawn te pawh amaherawh chu kan buaipui hman lo a, telhawng buaipui tura kal kan ni lem lo va, umm puk hi kan la thleng hnai lutuk dawn lo a kan kal thui ve tawh khawp mai. Kan kal chhan ber tur a ni a. Haw lampang a huphurh awm dawn khawp mai kan chhuk thla thui tawh si a. Ka ngaihtuah tak mai mai chu kal pahin Chalthanga hi tuna kan kalna kawngah an phum dawn a nih chuan an zawn thlakna lamah an buai ve ngawt ang tih kha ka rilru a lo lang a. A kawng hi a tha vak lo a khang hun lai pawh khan kan pi leh pu te hun Chalthanga te hunah pawh khan kawng hi chu a that vak a rinawm loh a ih ke lawng velin an kal a rinawm a hei kawng hi tha lutuk lo a lung hmun a ni deuh tlangpui a ih kham pang ah hemi ehe tawlh thlu chiang lutuk ih Phuai buang kawng ainawn thlen hma si kawng chung chho khang lai ih kham pang chho kha kan kalna hi a ni a tihian kawng a lo awm thla zai zai a aw chu chu a ni a a hmun hi a rem lem lo a ni awih vut mai a kawng chhak kawng chhak leh kawng thlang hi tihian a inthlep kawi a inthlep kawi a a mak e. Aw tunah hian aw hei kham chungah kan awm a hei kan hnuai hi a pik deuh hlek nang a han en thlai la khu a bir vut mai kham hnuai ah tak tak kan awm a ni hetah hian aw ar lei maw kan thleng dawn a eiah aw hei hi ar lei an tih chu a ni aw hei e a tha khawp mai hei thirin an siam a rangva an lo phah thlap mai hei ka la nuam dawn khawp mai hei hi ar lei an tih chu a ni a hei hi lai kha puk aw ar lei puk a ni a umm. Hetah hian lungphun a lo awm a chaltha aih e mak ve aw chalthanga lung an phun umm. Chalthanga ruang zalhna nem nemte puan chu ka chawi lovang ka nu ka di thangdanga zalna mah chhim hlei tual daiah tih a lo inziak a ni. Art and Culture Department under TFC February 28 a ni a tichuan hetah hian a hnungah hian signboard a lo awm leh a Laltheri ngaihzawng Chalthanga ruang zalhna puk sponsor by Art and Culture Department a ni a, sangkhat zakua sawmkua pakua aw ni 23 thla sawm sangkhat zakua sawmkua pakua a phun a nih duh hmel khawp mai hei chu. Chalthanga puk kan lut thla dawn a aw kan en chhin ang hei hi a puk tih ah khan ih a chenna puk a ni lova Chalthanga an zalhna aw a ni. Ih ti kha ih kan sawi ih hmasa duh a hei hi ih chang thanga han zalhna puk chu a ni a hei ti hian puk ti ila aw hei ti hian a lo awm a hei hnim ah luhlum te pawh a lo so a nih hi hei lung inrem kual leh hi hrethiam e umm tichuan hei hetah hian lung a lo inrem kual a hei hi hetah hian an zalh tihna a ni maw umm a ruang kha maw aw. Aw a ruang hetah hian aw a lun lak tawh hnuah an zalh a umm kha kha a ni a chanchin hi ka hre tam vak lo a ih ka hriat dan chuan ih kan sawi ve lawk ang a umm Laltheri hi Lalsavunga Sailo ih fanu te zinga mi a ni a umm tichuan ih a pa Lalsavunga Sailo kha a thih hnuin Laltheri leh a u te kha. Ih Saitual ramah hei an rawn inbeng bel chho ta a tichuan ih rual lung hmun khu thut in ih rual lung ih a an awm lai hian he thil hi thleng a ni a. Ih Laltheri hi Lal fanu a ni a, ah mi rilru luhlul tak kha luhlul tak mai a ni a. Ih tichuan ih hnamchawm tlangval ti ila pawi tlangval Chalthanga nen an inhmel duh ta a. Tichuan ih chutia lo inhmel duh ta na na chu zu te an in ho thin a, ih an leng ho thin a tichuan ah khawtlang titi te an lo luah chho ta a. Ih tichuan ih mite an sawi nasa khawp mai a tichuan lal beng a lo thleng a tichuan lal leh upa ten an thik avangin ah lal hnenah khan a chhe thei ang berin Chalthanga kha an hek thin a tichuan ah khatia an chanchin a lo tlang thang takah khan Chalthanga ah thah tumin ah lal khan a upa te kha ih thu a pe a that turin thu a pe a tichuan chu chu Chalthanga chuan a lo hre ru a. Ih a hmangaih em em Laltheri hriat lovin ih tlan bosan a tum ta a, tichuan hmar lam panin a tlan bosan ta a, tichuan Lawngpawn khuaah khawsain ih tah chuan a awm ta a, tichuan ih Lal leh upa tena an um zui Lal leh upa ten an um zui a, tichuan khawchhungah an zawng a, an hmu zo lova ih a tlan bo tih an hria a, an um zui zel a, tichuan Luangpawn khuaah hian an han hmu ta a, tichuan a tirah chuan Chalthanga chuan a lo Ih hlau a, a lo tlan tlan chhiat a lo tum a, amaherawh chu umm a rawn um tu te khan e ih Laltherin ih lo haw rawh zu i khawn ang an ti e an ti a, tichuan ani chuan Laltheri ngaiin ah zu khawn leh chak khan an thu kha a lo awi a, tichuan zu an inpui a, ih tichuan a zu in lai kha a hnung lam atangin hreipuiin an chek ta a ni tih te ih kha thawnthu ah kan hria kha kha chanchin tlangpui ka hriat dan tawi kim takin a ni a ih tichuan hei a hmun hma vel pawh hi ih a nuam khawp mai a hei a ngaw tha khawp mai a ih tichuan Chalthanga ruang hi tah khan an zawn thla a lu nei lovin ih tah hian an zawrh ta a ni tih kha kan sawi ih duh a ni aw hei a puk a hi a lian lem lo va puk tih ah khan Ih puk ropui deuh turah khan in lo ngaih ka hlau a, ih puk ropui deuh a ni lem lo a ni aw. Tichuan hei a bulah hian thing lian deuh mai a lo ding bawk a, aw hei hi Chalthanga puk bula thing ding a ni a. Hui kan haw chho mek a hei haw lampang chu a hahthlak khawp mai thlan a tla nasa phat phat khawp mai kawr a huh vek mai lum lutuk ti hian ngaw hnuaiah kan awm a an cheh hlumna hmun an tih kan pan dawn a ih a khawi lai tak nge kan la chiang lo a kan zawt chawp dawn a kan pan dawn a. Tihian an thlan mulah khan kan chhuak chho ta daih a ni kan kal lohna lamah khan aw daih mai a hei hetah hian kawngpui kan chhuak phei deuh dawn der mai a nuam lem lo khawp mai kan kalna chu amaherawh chu ih hmun pawimawh tak mai a ni a hriat reng tawh tur a ni a. A pawimawh a, a kalkawng erawh a hahthlak hle. Chalthanga an zalhna puk kan kal hei khua kan lut chho leh tawh a, an cheh hlumna hi khawi lai tak nge hriat a ni lova, a thenin inchhungah an chek hlum a an ti a, a thenin khawlaiah tih a ni bawk a, ih chutiang chu a ni an cheh hlumna lai tak hi hria an lo awm tawh bik lova, ih chuvangin kan hmu thei lova, ih khati zawng kha kan video chu a ni e.